MS collection channel clear to le ngai thatu te chibai vek ule ka channel like le subscribe min lo ti saka thei ang anga min lo share turin ka nge na cheu kan Beisei system Thar ti thupui manga David Sailo zia February ni riat sang ni som ni pali ami hi ilo chhar le donila tundin huna hi chuan pulal du oma hian kan ram hi mangai taka shwai atum mek ni inalanga kan state sumdin hunin azir lo chho em maya malak harsa sutur khian tak an machon mekani heti lai mek hian anwai lam hi aveng ne angem ti hi rilrulwa photo ani a work department a changlo boka ne takin vilse waisen takin kalse ti in hanfui veng ya lila mipuin kan pai thak tak kalphung por omte shatnon fo ai chuan system Thara malam min pan pui kan Beisei ya chutiang tur chuan saski hi soilang tiang tuna hian second phase first installment chu bai pui mekani a saski shimshim hi mizoram mi pui hian sha ila loan kumsum nga chung rul tur saski hi a guidelines a chuan he sum manga na tho tur chu vaibel chheni a in atlem tur ani loti ani la in he sum manga kan na tho chu phwa chu clear noi tlem te achanga noi tam ve deuh thlengin kan chen soma chu paper lama chuan na som thum vel te chu na pakhat angin kan lan tir mai chin adan dik takin vaibel chheni ayatlem lo project khoi ila ramro hlu chenfa kom tham kan swal chhuak rem rum to ang ma se party worker ta na mutayin Christian Sarkar chuan hinduram shwai tu te hne na paper diklo kan submit ta fawani chu ti chuan MNF Sarkar top lama khan second phase first installment hi athu in athlenga na an in peta sup maya noi som nga bor man te chu party unit te block te VC le LC ni awangin contractor po ni lo te chuan an tho tumin security deposit thengin an lo ti fel man rem rum to mai si a he hi kalphung chetak contractor ni lo te contractor a in hlan kai na lem mi ming ho a contractor punna mi ming ho a van ram kai tum si lo te nu ma ani a system chetak ani anrin an tlak rin na nen saski nu ma a hian o kan chwa ta lo mai ani Sarkar Thar lo pianga kalphung Thar mai ba ka kalphung dikin hengte hi herem se ti Beisei ani lain kan PWD minister puwandal lana thu soi hi longai thla ila khobung alati ta deu ti ang velani first installment chu an party shwai tu te tho atan a I thu te Sarkar masaten anti angin anti vedon lova work order lo hum to te chu an chu sak don lova second installment lolakal le tur ero chu an party meeting an tho ve to tur thu asoi riap mai hetiang de ubok hian puje jelal pe khlu a MLA chuan 7th February khan abial fanna a an party meeting na an tho tur thu tlang takin asoi bok minister in MNF in na alo pek to te cancel ani lo tur thu asoi lain he first installment na achang hian 50% of lai chu party meeting tan chu sakha an tum thu athang mek thunga contractor tur ming thak chuang silovin tu te emo na tur chu sak an tum mek ni in athang ani asiam rem na ringot po hi a hauta khalerin oma ministry an mual phawlawani chuan Sarkar official ti mual phawna anai hle in arin om na changlo tur in ngai te po in hei hi an chik deu atul hialang kan lo Beisei ro chu saski manga party mi involve na kha aram Luizia a Sarkar Thara chuan a guidelines ang takin vaibel chheni chuang man project ramro hlu nu chhia na rem chang ani angin ke an pe nang kan lo ti rilruk lain second installment lo thlen huna po party mi te an simle dia tanga na tam takha na pakhat ang bokin an jiak lut le don ni om takani na reng content daranga achang nyam ber inan thokang ti kan soilai khan Beisei na sang tak nen kan thlira ma se tuna chuan mi pui Sarkar kan ti ve lo meka chuan minister le MLA ten wal out takin kan party meeting an thokang an han ti phiar mai hi chu azwal za pui violent lo ti angvel kan ni mekani rilru an takset party meeting chuan tho chin chu an neyang ma se kan legislator te mewin an party meeting tho tur thu wal out taka an soi lo mai hi ami pui Sarkar ziarang lo hle ani Sarkar na in thla ka pianga contractor in thlak ve sung ringot te hi engtika nge heramata hi kan bawang tu chuan nge bawta angle dan anga kal hi enge kan harsat viauna chan ni ta angle Beisei na sang tak ne na kan clear mek kan Sarkar Thar hian kalmasa te kaldan boka kal minzir tir kan lau hle ani
hetiang hian clip na aron siama vai hoin state mason na tura anduante keinin thilte septe te a lo chendara .uc submit vote hi titopa system Thar Beisei tu te hi kan Beisei chan na min pesela kan chief minister po hian khong takin system diklo hi vilzui zel se ti in David Sailo hian aron ziaka ngai thatu ten engtiangin ge inril ru in lo sen ve comment lama min lo shil ve don nia tunatan chuan khati zong kha niri phot mai se subscribe bula dar ti takte kha in lo metanga ola min lo da sakin kan thu post te kan thil post te in lo ngai chang zel don nia